kumsang khajakwa somnga pathumania Christmas lom nu lok chuan lo nei tu pakhat hian an khaw chhunga ram sapian phung danglam tak mai chuan ui pakhat a beilai a hmuh thu a seya chu ramsa chu zo te ang tak ani thu le a ui be chu ne so taka a chin le vel thu a seya Bladen County North Carolina chhunga Bladen Boro khua hi heti lai hian kholian lo takania vai lo an thar hlokin an sum lak lu na ber po ani nge soito angin Bladen Boro khua hi kholian lo tak ni in mi zasari borvel or chawan chenga khoin lungrual le an na tho po in ang thu mai an ni awang hian an ma ni to ka an limin an khosak sang lo ma se anin po hlom em ani ma se chuti taka in po le in lungrual tak chu he a chanchin kan soitu ram sak danglam tak hian aron ti buai thung tatlat mai he khua hian an vai lo chin te chu uyan ven tir thina ma se veng tu tura an ui da te po chu ram sadang laka a himbik ta hau lo mai he khua mi te hian hetiang thil hi an la to ngai lo awangin lo nei tu pakhat thu sei po chu an beng khon lo hle a ma se a kum le a kum thar an lom tuk chuan ui ruang pahnih an chhar tanol mai han en mai point chu ui ruang chu ne so taka soi sak le ngam takin a soi satu chuan a soi sa ani ti alang ngal maya chuta zet zong lo nei tu thu soi kha oi lo chi zia zang ani talo an khomi puite chuan he ngai dan hi an nei nget ta ngala an khua chuan an ran vul te chu engemun hian aron per thin ani ti hi chu thil chu an to ta ka chuan ve le chang po an om tan ta mu po an om tanok mai ma se UFO mu anga in chal an tam tluk zetin he thil mutu nia in chal po hi an lo tam ta viau maya an khomeyor phei chuan mutu in tina zong hi oi sakchi an nilo za asom ko te chu an suang tu an mai ania mutu in ti zinga za som vel chau hi oi chi ani ati hialani a munai pol te soidan chuan chu ramsa chu lian tak po nilo mai bial do meng sen rem ru mai le halian tak nei sakai ang do tak fit thum vel sei le in chi som ni vel ora sang ni in mei sei tak aneya chuti rualin zo te mel ang tak anei an ti bokani arong hi athim lampang ni in an soi nge aniak ni oma an soi an chui dan chuan pound som ko tanga za in carbol vel a rit ni tur an ngaya tin aniak hi ui niak nen po ain ang hle ni in an soi mak tak main heram sa hian mihring a be ngai lo thung tlat maya tin ran a khoi te reng hi a hne so thei hle a an shoka se in an thi sena hip sak thin ani an tak sadang ero a khoi te chiam lo thung hetia lar chauta ka hian ka tuma ve tu po an pung so ta viawa Tennessee Washington DC le New York ti vela tang te pon heram saka tum hian an silai nen anon thok hialani lo tlinga soitur ero an om ta chuang lova heti lai hian mi pui po an film khur hle boka a meya pa in churam samak tak mai chu mu thuta beilet ve ngal thei mai turin man ruan pai vekani hetia man le tha tuman che chup sup la hian van duai thak takin ave tu te jing mi chu che sualin athi ta hlau maya hetiang te nuai thila thlen ta ka wang hian an khomeyor le police ho tulam te chuan churam sajon na chu ban sana that tu an puang zui ta bokani mak tak main hetia ve a an cholsan nu loka tang hi chuan heram samak danglam tak hi aron in lar le tamia alwa are ve ngal mai ani an ran vul te po aron khoi zom tak lawa chuan khomi pui te po zalen taken an khosale ta ani ma se are hlen ozong lo mai aron in lar atanga akum som nga na kumsang ni pathuma chi chuan chu khua chuan boin an tok le tatlat mai an ran vul te chu athi le tamaya eng dang ti nilovin kharam sa buk kha ani tun tuma po hian a ma amiang bokin uile kel a khoi bera maktak main heti an ran vul ruang an char ho hian thisen an nei ngai lova a bulvela po thisen far an mungai tlat lo an thisen a hip dan hi amak dang dai hle
mami ang lo takin tun tuma ron in lar le hi chuan tu main a hmelan mutami lo ani chuti rualin anan vulte chuan an tur ngat ngat thung si a he thil thleng hian an khu a tiral khel le hle a no pang po pon chuan khap ta hial ani churam samak danglam tak chu wildlife biologist ten an han chui ta a an niak ni oma an ngai ta chu la in an han bel chiang ta a engram sa nge ti chiang takin an hre thei ta chuang tlat lo rin thu in an soi ta vel mai mai ani North America lama an ram zo te chikhat bobcat an tiang chu ni deuh berin an ngaya tin South and Central America ramngo a cheng thin zo te chikhat ocelot an tiang chi po chu ni thei tur an ngai buka then khat chuan ram som to lo Carolina Panther ani an ring thung a chan po kum sang khat jakwa som ko paruk borvela khan heng Carolina Panther te hi an la om ni in an soi wang ani aron in larvoi ni na po hian enge ani chui chui ma se riat chian ani ta chuang lova amak le na em chu aron in lar dana tang hian kum som nga dana ron in lar thin ni na langa chuti ani chuan riat lova lom riat lo ve ka bole thin ram salo om tak Bishop Bladenboro eng ram sa nge ani ti riat chu a thei tak lo makdang lam tak boxi chu avoi thum nan kum sang ni le somnga pathuma aron in lar le iring em tunai thirlai mekhi sakorno te thuma upa ania gateway to the underworld tia an lo ko thin batagai kutia region Siberia rama chuan sakor thuma upa kum sing thum watang singlin kar ami nia ngai chu scientist an mu chuak ani he thil hi the Northeastern Federal University Yakutia le Kindin University Japan mi thuam rual te VCTV crew member ten alem hi an tar langani